nu ber chuan in chung ceiling lama thawm a che thina an fia nu chuan ceiling a chuan mi pa pakhat alo tum reng chu ni in he thil thleng zet hi chu arap omin amak danglam tak zeta thil thlen vel dan hi horror movie script writer le director ten munom tura an phua khom chop munom ti le hlauril ru tak chunga kan lo en chin ang mai hi ani tuna thil thlen dan chui chianga bel chiang turin hun kal to a an chanchin le nun dan tle ma zong ngai thlo photang umyang he thil thlen ma po hian chung ko nu ber Tracy nun chu a ha dam lo sa shim shim to a pa tel lowin fa pangangot en kolin South Carolina a anu faza in an chenga anun pum deuh tho chu a fa te ho en kolnan le an mamo zwal pui angte phusuk tumin hun le ni a mangral chin a fa ulam phei chu an lian ve wai to na a mani ke ading thei an la ni miau silo wangin ala en kolin ala chom veka in khata an la khosa ho vek bokani nuam sate chiam lo ma se an nu fa ho chuan an hlimin nuaman ti ve dar dar viau thung chutianga hun an man ve mop mop lai chuan nu ber Tracy chuan in chung ceiling lama chuan thom engemo a sheta zeu zewa a sha tir phei chuan tu emo anin chunga chuan lo lut ru in an ome moni le ti in angai to ave man hiala ma se mi cheng vong tak le mi ti thlap thlap mi ni in tukver le kong khar kal lovin an chwa san ngai lova an mut san ngai heklo chu wang chuan tu emo anin chunga an shiat lo hlana ron lut ruvel tur chuan chen sa omina shelova angai to na chu pai bau mai atum ta zo kani ma se ni tin deuh tho chuan in chung lama chang chuan thom a sheta fo maya afa te chu in chung ceiling a anin fiam thinem ti te chu an zot ngota ma se tu ma an lo in fiam ngai ozong silo Tracy chuan afa te thu soi hi adik po aring viau a chan chu in chung lam hi an to po ngai me lo wangin abal em ema athim box sinen naupang in fiam na tan chuan a thlan om lo ve bok e mani ama Tracy ngei po hian engemaw bung ro hlui hlon to da tur anei lem lo phei chuan a thleng chho ngai bik lo ma se tu ma anin chung jinga tanga kal ngai om bok si lo thom ron om vele zia chin mai chu mak atiril ru angreng hle ni khat chu anin chung vel ti faya a buai lai chuan in chung lama chuan thom engemaw shele in a thom sha chu a in son kwal deuh seka chuta aril ruwa chuan rakun vel emo sate chi engemaw lut pal chhuwa ngai na she to lo wa kwal vel ani aring het ta mi a animal control lam chu biaka lakti ratum de uka ma se in rin ni ani awangin weekend na an kal ngai lo ti shele in tho tan ni lama biak po a lak bo tir chu atum ta zo kani ma se chu zan jinglam ma dar ni le achan ve velbora chuan ceiling a thom ri wangbuk chuan amu hi lai a har ta lol mai hemi chum phei hi chuan a room chung chhuata chuan thil noi engemaw tlari ala shetel zui hoi phok deuh sha chung chuan khuma tang chuan thawin chhuat chu an bi kwal vela zan lai re tak lai thim deuh ru hnuaya chuan a room carpet chunga tin dar deuh nuai chu a mutamai shil chop ngai lovin ama tin ani lo ti le ceiling ko achanga rontla ani ti chu a she thiam ngal bok chhun lama rakun ni a alo pom mi apo kha ani lo chhia wa ti a she thiam ngal ma se han chawa enge om che ti han fia tur ero chuan a hlau ma ama ani atiril khur derderin a hlau ema wang chuan khuma lon kai le thwain blanket chuan a in lukhup ngala khwa war vat vat se ti chu heti laya adu thu sam berani aril ru te te chuan khowar huna anin chung ceiling lama han chawa han fia nge chu atum ru hle a hlau ema wang chuan mut po amu hil thei to chuang lo khwa awar huna ama in han chawngam kherangem in chung lama chuan tunge om ti shelo ma se rakun vel mai mai ani lo ti chu a she chiang to a
police apun mai don emni nge pui thiam apun jok don chutiang vel ringot ngai to a ain kha pen khap ko lai chuan kol po aron eng tan ta eng waw to ma se ala chhongam mai chuang lo tunge apun berang ti a ain khap ril ruk lai chuan awa te pahni tlangwal pahni chuan anron jing tlo ta hlawa a tho huai mai mi papui tling pahni nen chuan eng thil poni se ama chhon ngamin aringa ti chuan awa te chu ceiling atanga thom engemo a hriat fo thule ama zan lama athil ton te chu ashila ti chuan awa te pahni nen chuan fia tur chuan in chung lam chu an pan chhota Tracy phei chuan nai po a nai ngam lo step chho dona chuan a pe lo san ta daya awa te pahni chuan in chung kongka chu an han honga a chung chu a hnokin arim chenge mai chhuat zong zonga chuan hnom hnok ti sang sang chu alawin zam kwal nuaya Tracy te nu fa in thom hno hlui an da khom te chu dar nuain alawin chek vum luka chumi chunga chuan mihring ruang am ang tak mu an va muta tlangwal te chuan mak an ti hle a mihring nge ani no te lem lian tak ti po a thim em awang chuan an mu chiang theilo zoi te te a pen phein an va nai zela chuta le mu mek chu mihring nge ani ti hria takin ron che shutin tlangwal te chu aron enta hru mai ranglu tuka thawin api chuak ngal zoka pona Tracy loading po chu suher lopin in chunga tang chuan atlan chuak zuita dai mai ma se Tracy ero chuan a hmel lo mu manin tunge ani ti po chiang takin a hria chupa chukum som pahni liam ta a anin chunga na thok tura an chhor chin ni in Tracy chu afa te panga en kola a buai chin em awangin in chung che tul tula apui bok chin ti chuan in ngai na chhowin reivak lo phei chu anin ngai zong ve zoi mana ma se criminal record nei ani ti che chuakin Tracy chuan a chen ta a ami pa chuan anin chen na chu pom du lovin anin koble the nan voi tam Tracy chu angena ma se Tracy chuan adu talawani thung ru nan ati de unge a hnu reivak lawa chuan Tracy truck chu aruk bo saka ma se ahnuwa manin tan in lama an khung zuita ani tan ina omlai po hian Tracy chu lati buai chhun zom rengin a in siam thatto thule ngai dam turangen na le kha athon ol lova ma se Tracy chuan abeng khon zuita lo shim shimani jela changa achwa nuwa ero maktakin aron ti buai zuita mi alawa mi ka changa asya dan chuan Charlotte North Carolina lama omni in ashe zuita boka Tracy chuan ha dam thlak ati hle nge kha ani a ma se chu pa nge chu anin chung lama khosa chu aloni ta si rang takin police a phone ngala an lo thlen hnu chuan chu pa lo omna in chung lamte chu police che chuan an bel chiang ve a ma se achin chui zui thene tur chi engma mu chwa an nei mi lo thung kan thuam hno hlui jacket le coat hak to lo vel kan da khom chu mutna na manga lo kai phar kwal velin achunga chuan alo muta ani ti in Tracy chuan asoya chu ba ka chulai mun arim chat em chan plastic bung bel azun na le a in thiana te chu an mu chuak tel bokani abak chu achin sha theina tur document emo ama mi mal thil shim shim engma mu chua an nei mi alawa ma se anu ma vela changa alan dan chuan alo bera kar ni achanga kar khatal chu muna chuan a om to an ring thungani hei mai ba ka hian nu chui tu police che chuan he som lo mi khwal hian Tracy mutpin dan lamba boruak chhuana airven kwa achang hian Tracy i room chunga achetla lai vel chu in chunga tang hian abi thlak chin an rin thu an soi bokani he thil thleng chung changa Tracy an komna chuan kapin dan chunga ka chetla lai le ka om dan zong kha engtianga re nge min lo en thlak to ang ka ngai to zong ringot po hian rap thla ka ti tak zetani ti in asoyani ti chuan thil mak tak engtin nge in chunga khan alo om dai thei ti po hi chui chwa le sha chwa ani theimia lo boka achan chu chulai pal tlang tur chuan kong ka puile hallway pal tlang nge anga ya
chumi paltlang lo chuan lu chho ngaina a om lo ani ina oman om renga zana tukver le kongka kal lawin an mu ngai bok si lo chuti chung chuan alo om tlat bok si ani he thil thlina changa ni reivak lo liam hnuwa po Tracy chuan anin bulmaya chupa chu a hmole thu soin police ho abe ngala ma se an mu zo ta chuang lo tunge ani ti chu chiang takin shema se a in thuk ru thiam viau nge hum him tu ane chajok Tracy te chung ko som lo mi khwal pa hi an man thei tamia lo bokani